Vawiini hi GSA Rising Day a ni a, GSA kum 23 na a nih chu GSA birthday te pawh kan ti thei ang chu. Tichuanin tunah hian friendly match khelh mek a ni a, tuna inkhel mek hi aw upa pawl hello upa pawl leh GSA hruaitu hlui te a inkhel a ni tunah khanin GSA hruaitu hlui ten goal khat an thun a kawr dum a enga intial ha te hi GSA hruaitu hlui te an ni a tichuanin kawr sen jersey sen ha te hi M_U_P an ti mai ang chu darlak M_U_P member te an ni mipuiin kan hlut khawp mai a aw hei eee an tam khawp mai umm hei mipuiin kan hlut tlang khawp mai ah semi final mipa semi final khel ai pawn kan hlut a ni hei umm tichuanin. Umm eh an tang tlang a. Aw pu Sikura pu Kurtea te pu Dinthara te aw pu Zawhawma eh pu Remruatfela aw aw pu Kurtea a pet chhuak e aw pu Kurtea het aw eh khaia Zawhawma pa te an va tang em aw pu Maya leh pu Duhawma an tlan dun a tlangval thubawi te aw an che thei hle mai sawi tak ang khanin ehh G_S Rising Day vawi 23 na vawiin hi G_S Rising Day puala tournament tawp na ni a ni a tawp ni a ni a tichuanin friendly match ah upa pawl darlak upa pawl te leh eh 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 pu Dinthar a va buai em buai hle mai number 14. An hmuhnawm khawp mai he tlamah hianin entu mipui te an ding tar hlawm a hmuhnawm kan ti tlang a niang fans an thahnem hle mai upa pawl tantu an tam deuh zawk in a hriat a ni. Aw pu duhawma pu duhawma come on pu ngaih a awm aw e a va tha em. Pu Lura aw MUP president Aw pu Zamtea pu Zamtea ni hian goal khat a khung tawh a eh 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 keeper in man aw pu Zonunthara an keeper in man hman tlat mai aw pu Chhuanga pu Chhuanga'n ball a chang a engtin nge a tih dawn aw aw keeper in a man leh ta. Pu Dinthara leh Pu Chungtea hetah Pu Chhuanga Pu Vultea aw Pu Hriatpuia Pu Ngaia an chuh dawn aw fans pawn kan hlut hle mai M_U_P leh upa pawl friendly match khel chu eh goal leh ta tlat mai tunge ti goal tu eh offside a nih chu offside mipui lam kan en chhungin a goal emaw kan tia amaherawhchu offside a nih chu tihianin umm jersey dum. A enga intial ha te hian hianin goal khat an khung tawh a. Aw e khu MUP keeper khu thla muang teng teng khawp mai a chair chair a la rawn chho veng veng mai eng nge awmzia chair nen keeper a in change a a chair a keng daih mai ngaw rawh ngaw rawh side change emaw a tih niang side change emaw a tih niang a chair nen ngaw rawh la in change lo aw. Side change chu ni sela hetlamah hian chair kha a inchhawp leh mai dawn a maw chair a inchhawp a keeper khu thla muang thei nia Pu Zodunthara khu aw Pu Remruatfela leh Pu Zamtea aw e Vaipadena Vaipadena aw Vaipadena che tha hle mai. Tlangval thu te a pu chhuanga pet vir tha ve e pu zam ten ball chang leh ta pu chung te hian pet goal dawn em pet Eee pu gur te ṭhelh tlat mai a goal a goal leh ta M U P laimin goal nih goal nih an chhuah tlat tawh mai tikha chuan hetah hianin second keeper Second keeper pawn pawn atang a lo en a hei tiang nen second keeper chang khawp mai pawl te lo au nasa. Umm hei upa pawl keeper hi thla muang thei khawp mai chair ah lo thu leh veng veng tawh a ni goal a chhuah zo chiah chair ah thu nghal nichina chair an keng hluai pawh kha side change emaw tih vang a nia aw pu buatsaih a eh umm upa pawl member engah nge tlan dawn kan hre lova defence ah nge midfield ah nge striker ah a lut tawp mai a ni umm le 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 aw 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 pu buatsaih a het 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 aw. E hei pu para pawh upa para pawh a rawn lut dawn a amaherawh chu eng nge helam ang nge tel dawn a tan dawn a ni pu maktea aw pu maktea et.